Ka Thiltawn mak tak mai châu bai zar puya fa nai. He thil hi kan thian pa zar puyan a Thiltawn min hrilania chu keiman ka tonangin karon soi chhong ve ni donani. Tuna karon soi tur hi rui thei thil le a kai hnoilam thil te hania wang hian atong tu le aton na chan ming te hi karon Thlahrang vek lo mayanga ngai thatu te in mi riat thiam na kan dil masa ni e atong kamang hian kan da mayange he thil hi kumsang ni pakua kumlai hola ka Thiltawn kha niya heti lai hian ke hi kumsom ni vel chau kalania ma se kapa hian min boral san do wang hian kan chung kwa big ngau chuan pa chan hi ka chang ve towa ramlam na hi kumsom pasari kan ni vela tang ga thok tran towa kan chung kwa kan har sa bok nen sikul hi thiam theilo em kan ni lo nangin ka ban san ma ta viu thungani hemi kuma hian ka thian te chuan uime te vela chuan zui in vengu an tia wangin zu chu nei dan chu kan ngai tua ve a kan poisa thokho mang chuan ulian tlinga kan khuwa tlangwal senior zu aru ka zuar thin aina hi chuna thlor chi alova ma se khotheno mami te ram noyan thlorna te hena kalchin mai thina chung chu kan kho chunga hian man to zokin arun zuar le thina ni keini po chuan ulian tlinga chu kan cha ve ta boka ke chuan ulian tlinga hena chuan tlailama lo ho man do nem ti te ka zo ta ani chuan tlailama khuwa thim nuwa chau karon thlengang so ta kon moya khan milong hak do nia tia helai kon moya ti hi khuwa tang hian lo ping khat vela hla nia chutianga hla chelu to kan nilowa a chan chu kho chung hanin pek vel kha nuamati chi lo wangin ke chuan lo chang mai tur min ti ta ni kan la ti ngai mi lo thilani wang hian a zamum khop maya tlai te chu ni wat sela zu chu lai la da fel thuai la ti chu karil ruwa om ber chu ni mileng mai chuan tlailama ka thil ti tur chamin kapa ka thil ti te chu anget lo ka ti mai ka phi deuh sek maya ka chung ten ka che zia vel te chu minen deuh vung thin ni hian ka hria nuam lo ka tiril ru khop mai hetianga kan thian ho zu tur ke mana ka boi pui chan ni hi ulian thlinga te nen hian inkom thlang luk kan ni wanga nia chuwang chuan keiman ka da thanga engkim chu uime te huna ta na alo thlen ma zong chuan tu main khoilowa kan ti wanga ni keipe hi chuan ka hria chualo chuan kan no pan lai dopin ka pa hian zufanga bil thina chu min hop tir ve zau thina chumi ti lo chu hemi malama phe hi chuan zu hi zupa ngai kan tiang tak phe hi chu farkhat po kala tem chin ngai lowani ti chuan tlai lo nia ulian thlinga nena in hmuna tura kan ti kon moi lam panga chuan ka phei ta nak mai phei hli rania lo ping khat vel chawani ka ti to kha khuwa tang hina chang phei chuan thlia thot na sat lo lai phei chuan ai no phak reng thina keipo chu kol moi thlang lam panga lungpui annor thak lawa chuan ka thu wanga ve ho motora rainphur te chuan mi chu anon endu viau thina nuam lo chu ka ti angreng khop mai chu tianga kalo thut ran lai chuan ka pe dewa chuan scooter chong lampang to ti hriat tak mai ron ri phe thlar hi ka hreta ulian tlinga hi ka soi mai dei pakhat chu scooter anei vea chu chuan khokar kong vela hian teiwa nan bera mang thina a scooter ro hi chu a body vel hi chu anget to lo tamani ti hriat deuh mai hian kan khokonga tlan phe hi chuan a thlen chin hi a hriat viau zela avaran thleng ma le si veo kalo tiril ruani scooter lai teng po chu kapia deuh koi thumna vela chuan aron eng phei pup chu thingkar atang chuan ka murenga ma se chulai koi aruam lai an tlan lu chu aron tlan chuak le thei ta reng lo mai atlan liam ta nianga te kan tiril ruwa ma se anu deuh
minute som vera liamang tia chuan ama ka mu tran na thingkar atang bok chuan motor light eng chu aron te phele ta zuk mai le makati khop maya ama khan alo tlan de to nin ka hre bok sia chutinga ngoi renga ka din lai chuan korwama bok chuan thom chu atop le ta chat mai le aron tlan chuk le thei mai ta si lo ani hi accident ta nianga ka tiril ruwa ka hlau thong ril ru khop mai chutiang chuan anu deu minisom nu vel boka chuan ka mu tran tin na boka tang khan aron om tran le ta chuta zet chuan ka ngai chu thato lova keima chau chuan ka wa piangam bok si lo khuala chu athim chiang to mai sia chulai motor light eng ronan phei chu zut nakati lai phei hi chu asira hian ti khi ading phei thuo maya anoi vel phei chu athim chiang viu o me kom na lai takhi chu akong hi kongba vel a phai that lai ni wang hian a mu chian thei zo ka torch light eng vak lo nen chu phei kan box sia ka hlau thong ril ruta viu mai tu na yang hian chin hanin zo turin mobile phone te hi ani kha chu om ve tho ma se kho khat in zanu fa le khuwa phei chuan pahni thum tak tak ba khan nen kher om lo ve kawa phiangam ta si lo chu kan kho chung lampanga chuan chak deuh main ka tlan che phei ta vak maya ka thian te ho ina chun ka lut ko ya ulian tlinga chu aron thlen thei lo thu te ka thil hriat te chu arukin ka hril deuh su mai anni ho chuan iba han doi take o aron thleng ve mayang lo banga mai tura lom kho chunga te chuan izuk langam to do na mi min tia ke chuan chandan tur mai po ka hrelowa a chan chu kho chunga lo lu to nuwa chuan ka lo zuk lak ngam ka ring lowani phone som lai mai kan cha box sia ka thiam pa chuan tite ibangak le teang ani hi ilo phei chung te hian alo thleng dei to mai thei ani atia ti chuan kon moi lama chuan kan phei le ta ni ama ka thut na lungpui chunga chuan kan va thu le ra na hetia kan kal phei ma hian ulian tlinga in chu kanen ko ya kong khar po pon lama ta la lian vak lo na in kala thingtum hian adoran mai bok alo la holo chu ni phot mai le chuti kan thut reng lai chuan ama ka hret ang deuh bok khan motor light eng chu aron phe le zaka ke chuan ama ka lo mu to light eng nen khan ainang ka ti bok nen loen ring ro ruama sona lu tanga aron tlan chuak to mi alowang chuan anu dewa so lai kan mu tan na tang son aron eng phele pupuk mayang ka tia ka thiam pa chu aner deuh nang mai a mela chuan a oilo wani ti po ka hret hiam reng ma se ka soyang tak chuan thil chu a thleng ta vek mai le amak chu ati ve than ta ti po ka hret hiama ma se engma ka soi chun zom du to chuang lo chutia kan thut ngoi reng lai chuan thok le khata chulai ruam motor light enga tlan lua atop mak na lai atang chuan patling o hi kordung zo thazong chuna outrial tharuan ruan mai le ke chun ka hlau khop maya ama tang dei to khan hlaunain miro man sa to bok ne ka ting deuh hluai mai ka thiam pa po chu ating ve a hoi kol zuk mai bok awan mak ve kordunga son accident ani lo mo hatia ke chuan ka fiangam teu mai si lo ka thiam pa chuan tite kan voin do nem ni atia ke chuan engma thleng lowang kan beng cheri mai ni yang kho chunga bole tila naktu jinga lo holo le kan voin do nia ka tia kal chu katum bau lo ka thiam pa chuan amai na kalngam bik si lo wa ka soyang chuan ve ta top mai zan khuang mai chuan akha tokin ulian tlinga in chu ka zuk en le zau thina ka thiam pa te na ka leng ka ho nuwa po ka zuk en le ni ma se lo thlen ti chu anei thei ta reng lo mai atuk zinga khualo war chuan ulian tlinga hi ama indang to nia nupui fana wero anei haulowa in sang chang to ni wang hian achung te hian an ngai sak lutuk thin lowa ma se achung te hril lo hian khodanga hian voi khat ma alariak chuak ngai lowa he mitruma akal tur po hian hariatum lo nge ni engma lo hril lowani ome atu zinga chuan apa churon phei thau thowa kongkhar alo len kal thap mai sia
kanin chunga chunaron luta kanu bula chuan lian tlinga hi nizana lo homi lo ni tiyaron biak lang lang te chu kamut muna tang chuan kalo hrenga kanu po chuan aron holo ni kanlo la en reng hleinem atia anti ti te chu kangai thlaran mai chumi nuwa chuan kho thenom lam avakal na thin achanga aria zo na thin te chu anwa betaniang chu anni chuan nimin tlai lam dali le chan ve vela khan aron ho phei te to lom anlo ti boxia ti chuan chung khat laina te le thenom khobeng te chu arukin anin pun khoma keipo chu kanuin vakal ve turin min tia keipo chu kavakal ve tangeya chulai kon moi kanti kalau nga na tanga alang theireng motor light eng atlan luwa aron lan to lo na ruama chuan ulian tlinga chu lungpui phen dewa hian alo muran maya amela chuan nuna nei to lo ti po achiang khop mai alo accident alo ni hetianga accident lai hi tlai lampang to thim nu ni nge yanga motor veiwa kom lo lai ani anga chuwang chuan anlo selok lo po ani yange amalok ulian tlinga kawa nga dona keima chaw kawa kal lai ro kha chuan motor lo tlan phei kha om nge sia ani khan anron muman lo po ni mai theiani ti chuan arwang chu kan boi soma ambul vela chuan azuron hon phei alum thak puina ke te chu alo omrem rum maya arim la chu anasa em mai le ngal ti chuan ina chuan arwang chu kan thlena aina po chuan arwang chu kan da talowa apa chuan arwang chu anin lama la phei ta ni atoi zong soi tamaila ulian thlinga chu chumini chonu lampang tlai lampang to chuan anvui liam ta nga la keini po chu ain lampanga chuan leng khom lovin apa te lampanga chuan leng khom turin kan phei ve ta ni zante lo reya leng khom kan ban nuwa chuan mithin lamariak tur chuan karin pulut ve ta ni hetianga kan rialu chung zong hi chuan apa te lampanga hi chuan engma Thiltawn kan nei lem lo thunga ani hi kan kom thlang maya ama parol ni ka ti to kha khoharin riak te kan hanin puchuak deuh sang sang towa thenrual tha tak tak pali ngai ro chu anna cham banga keipo aim puchuak zinga ka tel ve ni kamut na khum hi ulian tlinga in lampanga kan do kan mai mai ania chutianga khum lian pa ngai tak po ni san nova thuthleng sei tunlai thuthleng sei u or aya zaw hret tur tiang vel hi nia kei chu chuti chuan khorin lampanga kan ria to lo nuwa chuan ka khuma chuan kamurana kaluzon chia hian tu verte dar thalang po ni lo thing phel manga akong khar kan siam hi chu chuam veya khuwa chu alum thine mawangin kaluzon chu zana chuan ka hong thina aro asur tam viawa thli te hatle ti ti dewani lo chuan ka khar ngai mi ulovani chumi zana po chuan ka tuk verte chu ka hong lea han hoi thlak hian kan du emo du lo emo van lampang kan mel ngar ngar pe ani lo chuan ulian tlinga in hi kan zuk mu ngei ngei thina ni sana ka bun lova adar za chi ka hrelowa kamu chu ka thang har lol maya ruwa chu alo mi deuh seng seng maya thli chu alo thove bok nen kamaya chuan milo the ti ti ni ma se heti hun lai hian ro chu sur tho ma se thla chu aeng ve ro phian maya thing na hu thlaina an ema hantle deuh sar sar te po chu thli chem tle zonga chuan asu deuh dal dal maya ka har chiang bok nen ken deuh ran mai chuta ulian tlinga in kot lampang chu ka zuk ena chutianga ken ringlai chuan akong khar chu hongmi asilo hian ulian tlinga ngei mai chu pona chunaron chuak ta hlol mai ni chu chutia kalo en reng chu a hria nge moni kanin lampang chu aron hoi chhode uvung vung mai le ngal makati khop maya ke chu kamor deuh chuai to mai engtin meron ti phak po ni lova katia ka khar lok du big lova chutia ken le reng lai chuan thok le khata katuk verte chu pon lamatang chuan thlina ron chem nge po ka hrebik lo aroing khari ta thuai mai ni chu ari chu ring deuh bok nen ke po chu ka khuma chuan ka let deuh top maya ka phuna sabok ani yang chutia tukver
an kau le ka zuk hoi thla chu ulian tlinga reng reng chu ka zuk muta hau lo mai le a thla ka hmu ni ngat mai ka tia chutia kan hmu le tak si lo ba chuan hlona chuan miron tuam ta nga la ka hmul thi te chu ading ngal ur thei chutia tukveran ri deuh thuaya chuan kanu chu an pindan lampang atang chuan ron tong chhuwa ka mama tukveri khar nget lowem ni miron tia kanu ron tong ta ka chuan ka hlauna po tlem chuna zie ke po chuan ka o khor chhuwa kang ti hlauril ru tak chung chuan o hei kan khar tha nge ka tia thir zai hian pere kan kilbia chuan kan bat mai thina ni ka bat ngal sok soka ke po chu ka rizai sin lai chuan ka in khu ta hlun mai zep tu rom lo ka hlawani hetiang lampang thil hi voi khat ma kala tong ngai lo bok nen om dan chu ka thiam lo lek zo kani keima tak hi chuan ulian tlinga thla hi hemi bak hi chu han ton zui ka nei vak lem lo wa ma se kanu hi kumu pape lampang to ni awang hian zan hi amurei theilu tuk lo wa achangin zung tur te hina tho chhuwa ka luka te hian jun ram thiar pa hian thlain deuh zana phei chuan kapa hi angai ve thina ni yang alo wa thule wung thina ulian tlinga boral tanga kumni nu vel te ya he thil aton ni hi min hril ve lia chu kan soi chhong ve liange kanu tong kamang hian kan da mayange kei hi mut hi ka theilo em maya zana ka mut male ka har ma hi ni maya chutiang chuan ka har to chuan kamu hi le lok thei thin lowa a hreum du thin khop mai zan khat chu lian tlinga haboral tanga kar khanna vel khani ta in ka hria ka zun chu aron chuak em maya tuyum hmuna hian zandanga chuan ka zung mai thina ma se hemi zan hi engati te lek nge ni arua chu mui deuh seng ma se kan varanda luka ahul lai china chon zun ram chu ka pathiara tha chu aeng deuh phut maya aruai ro chu ala tlareng thong chu tianga khuwa kalo chuan ve lai chuan kan kom chara lian tlinga te in lampang pan thak na lei step veng reng dewa an lai thaka chuan tuimoni hi akal thalok lok maya koldai phen dewa kal ni awang hian kom na tang chuna ke lampang chu aba mu thei haklova akal zong chuan abu deuh luk mai tunge monile tunang hun towa zanarei to sia ruwa sur noya khum nen lo le ngal katia ka thlir zui deuh wung mai chutia akal thazel kading lampang hret koldai kilom na chulai thleng thadon tia chuan akal lai chu ding chut maya kalama chuan ron hoita thut mai le kan varanda hian light kan chimi lova athim lai thu kani bok ne ka thu ti hretur chuan abenga war viewemo engemo hril tu hanei ni ngot lo chuan miron mukher o min ka hrelowa ma se mi chu aron hoi tlat mai sia ke po chu engtin miron tilo ma se kom chu nom lo ve nga le mem ringot mai ani chutia kan ring lai chuan kalama changa ron hoya anui ta sun mai le amak luto zanthim noya khana mel kha chiang takin ka ba mu thei tlat mai ni chu a mel bul vel kha a eng ni mai ka hria hetia mishingina em kan siam chopa torchlight engang ni lo hian a bul vel kha a eng deuh bik ni mai ka hria chutia kalamron hoita ka chuan lian tlinga nge kha ni ya kumtam loin then mom to kan ya wang hian a mel kha zan kha thil thu le ka han hai thu om lowa ka mu chiang nge mai ani chonui deuh sun maya a lei chu a chhuwa zau mai le ngal chutia a le chhuwa zau nuwa chuan a top tak nano ti ni om tak hian sei tak main a chhuwa ta zul mai ni chuta ze chuan hlauna chuan min mana in chunga chuan atlanin katlanu tarok mai ni hetiang thil ka ton nuwa hi chuan zana ka zuna chhuwa viau po hian a tul fe ni lo chuan po na hi chuan ka wazung ngai to lo wani tin kanu chuan a Thiltawn chu min hrilani hetiang thila thlen nu thakhat nu vela hian kan thian pa ulian tlinga aboral ma tlaya aboral don tlaya zu ka wanga puipa khapa khan Thiltawn nei ve boka ani hi veng thlang lampanga
bial nu nei ve nia keini po hian kan zuk rim pui ve fo thina hemizan he Thiltawn zanai ro hi chuan keini ho hi chu kan leng chuak ve lem lo pani ani chuan a Thiltawn chu hetiang hian min hril ve bok khatia khabial nu ka zuk rim kha zandang anglo tak mai nin leng chu alo nei lo ve bok nen keipo rilru nei te ran chuan chumi zana chuan kaming ve tlak tlaka amai ro chu apa chu amu hil thadu te lo maya katu mai rei ka men pha ti chuan zandar som pakhat rik don to karon ho chhobani ka thiam pa te hi kan kom chaklam pangala uman niya keini ain anom na hila sang zo kani atong kamang hian handa chunzom leila ulian tlinga in karon thleng chho do na akom thlang atanga kongpui zuk po thlang na tur step te karon zo chho tran tia khan akot la ya chuan a mor lampang aniang chu helai hi tuemo hi aron te chuak le nul thina ain hera ulian tlinga kot lampang khana phei le thina tuemo ulian tlinga bungruwa te ruk tuman nianga katiril ruwa athlan yang ti ngai na reng ka hrelowa karon chho zela ain kot po alan chian theina lai karon thlen chho chuan ain varanda eng le athim ain then na lai vel thlaengina awa chunna chulaya chuan ulian tlinga nge mai kha enge moni khai bor deuh luk chung hian min hnung chon zong na lo ding reng mai ni chu voi tam loin muto kan ni boka apian zia khan tunge ni chu hril hran pa ka ngai lo khop mai a mel chu mulo mai la ulian tlinga nge ani ti ka hria kei chu alama po chuan hoi thangam to lovin noilam pang chu kamel ra na step pathum pali vel ka zo chhawang tia chuan ka step ra chu piala katlu lek leka chutia katlu vela chuan aron nui deuh huk mai le ngal nui deuh huk ri ka hria chuan mihring pa ngai ani anga min ti thai mai mai ni lo mo tin ulian tlinga varanda lampang chu ka zuk hoi thlalia chuta chuan kalam hoi hian alo ding reng to mai a mela ro kha chu arwa ka vek ni mai hian ka zuk muwa ma se apian sia kha chuan tunge ni ka hailo khop mai ti na soya chutia kalamron hoita ka chuan khodang chu ka hoison ngam ta de lo maya ma se wa nei thak takin ka ti don nge kanen de reng nuwa chuan boruwa ka chuan chhumang mai hian a zam ral ta dai mai ni chu aum lai ai khan ka hlau zual moti mai turania ka taksa chu ka chi patanga ka keler thleng mai hian amur thla chuai maya keipo baklengin kanin lampanin katlan che chhota ni amak lutuk au chho vak kha ka chak te lul nen ma se ka kha chuak thei de lowa kanin ka thlen chho hian ka chapal khing ka lo bun to reng lowa jingkara karon charang nge nei tin ka thiam pa hian ulian tlinga thla lo mu dan hi min hril ve bok puhreng le na Thiltawn mak tak mai chu he thil hi puhreng lianan alo wa tuma a Thiltawn mak tak mai soyania chu karon ta lang ve don ani puhreng liana hi tuna chuan he khowela hinom ve to lowa aboral khan kumengza chi ange ni ka hre to lowa putar zangkul to tak mai niya ma se putar zangkul to ve ti lo khan atu te ho an au hi chu arol kha aboral ma thleng khan ana thawiu chuan ka hriani aboral kha kumsang ni som paruk vel khani ta in ka hria a Thiltawn a hian hanlut ngal tamaila atong kamang hian kan ta mayange ramboi ma dei kum kha niya keichu nupui nei tharlim pa po pakhat cha ula nei ka niya kanupui hi nawa pom ve wangin le kanwa pakhat na hi a hrise lo ema wangin kanin dang ve tum sang to box si nen haram lama chuan lowa lai tangin keima chuan ka tanghal pang maya kapa ten minin dan na bu trin javel chu kan nei chuna ni maya chu kan nei zo chuan kanupui fanau te chu ei tur nei lovin andil tra mai don sia ke chuan ro tuipo ala hul fel tak ma November thalai hol vela tang chuan lowa chu tran mai ka durum rum to ni ma se kapa te ho chuan thingala na la inti palte lo ome langak deula
kan vat ho don nia an tia mase ahun lo thlenga kapa te ho chuan ka duai chuan tran chu an ti har tlat maya karialu no kar khat vela hian anon riak lut ve ta chawani kabuk po chu miron trom puya kapa te anon rialu ve ma hian kei chuan chol kar khat lai mai lo chu kalo wat towa awa po kawa zau to khop mai thing chang mun hania wang hian keima chau kani bok nen wa chu so ta har viu maya tin trin thum mun lai mai wa ka tum bok sia tha chu ka thla thiang lo ni ber mai ti chuan chuna chuan lo ka wa ta keima chau ka ria lai ni tuna ka soi tur hi ka chau khop maya tlailama chuan ka buk sual na thlang dawa chuan korte tui kan hai tlin thin na hauma chuta chuan ka zukin bual faya ka ho chowa ha podam song song mai chutia zanria te ka bol peya zanria te ka nei kham fel nuwa chuan kalowa lampang hi ka buk sual na tang hian alang chiang khop maya ka buk sual na lai hi tlemin an tlang bok deuh hleka kalo pom chin po ani chi alawani chuta tang chuan ngun thlok em mai hian enga ti te lek nge moni kalowa chap tluon duai mai chu ka thira thla chu aeng no deuh ngul mai bok nen chiang nu tuk lo hian azau zok chu mu thei ani chutia ken ring lai chuan kalowa to na lampang kom lo na lam waw lampang atang chuan torchlight eng kati don nge chutiang chu aron eng phei wa maya loka wa na chap chunga chuan aron kal phei ni mai hian ka hria kalampan chuan aron eng phei zela keipo chuan ka thut mun atang chuan kalo en ring mai kalo wa lai tak vel ka ba fai to na ka ti na ni chulai anon thlen phei chuan kut hi an beng dar ni mai in ka hria mi hringin kut pha hlai lep lop tak mai na uar deuh tak maya kutan beng ri hi angka ti ber mai ti chuan an lo chhuan lampanga chuan an phei le ta an ken kha mei cher niin ka hrelowa thil eng tak a en dan po awar lam lek lek rong kai hi nia an lo chhuana chuan an pil bo le ta makka ti khop mai kei hi dumde thlok te hi ka musual mai ni lo mo ka tia ma se dumde chu ni se chulai kalo wa naw chuan lo ompo ni reng sela a khom dewa anumani ngot lo chuan chutiang thil chu dumde ti ni thein ka hrelowa tin dumde eng hi chu tlem hian a hring lampang hi a kai deuh lek thina khami tuma ka thil hmui ro kha chu a eng kha awar chiang ani chutia thil mak tak mai ka ton hnuwa chuan engtina moriau hian trumdanga kala nei ngai si lo hlauna chuan miron tuama a mai ro chu engtin emo kutmin thak theite ni ngot lo chuan ho chu ka tum bau lo thung zana chuan tuma han biak ei tur po om hek lo le mania tong thuam si lo wa kabu ka chuan mutna chu ka kai phara kamu ta thuaya ni kamu chu kamu hil ta thuaya chutia kamu tuilai chuan zon chuak em mai miron ti har box sia pona chon zung turin ka ba chuak le ta chuta chuan kalowa chap tluon duai to mai chu kan thlir wanga wa zau hi ka inti to khop maya ama tlailam panga eng kalo mu to na chulai vela tang chuan arilian deuh tak rala tanga ka hria dan kha chuan mau huna hian lo in si sela chutianga an tal vel chu angka ti ber mai zan thlaiang hnuai tanga thlir phei mai kania wangin thingte chu a chet lo ka hrelim lo wa sakei te hi anin sualanga ani lo point salien deuh tak sakei nan be nianga ka tiril rum maya ma se chutianga thom han chua si an nu ma an nim ton che temo an thing han nek vel mo reng chu achiu lampang han su deuh lai chu mu kain rin te reng nen mu chu ka nei te lo mai ni chu chutinga ka thlerek lai chuan ka wa chap chunga chuan an ron lut ta ni miang ka wa chap chu noi lampanga chuan chak tak mai tlan pa ton puar phei pop ang hian a puar ta pop mai ni chu makka ti khop maya kalama chuan aron tlan pheyanga kema jok chu miron ti pal mayang ti chu ka hlau khop maya kalo ngai chang de ura na wa aron chuak phei dona ka hria ta chuan
kabula khiang war kung lon rem de mai oma chuan ka per kai thuaya ka thlir de wang mai hemi zana ka Thiltawn hi tun malamin min an soi po kala hrengai mi lova mi chu a thong na ve bok aniang ka hlawa ka tha te chu a khor deuh dar mai bok chu ba ka ke hi heti lai hian upui chu ka nei ve to ni maya kum som ni ka pel na kha kum tam mala ni lova chu wangin tun lai ang phei chu ni se nupui bola nei lovela tlangwal pa ngai tak ang chau kala ni ya tin chu tianga thom ranom chu kom ne lampang wawaron lu tran tia chana top chhun zom mak maya han hria zui tu reng om lo mi chu aron ve ni anga ti ngai dan te ka ne ya sake ni lo reng rin na ka nei lova ma se chu tianga dar kar chan ve don mai thingkunga ngoi renga thom nei hlau tak chunga ka thut ring nuwa po chuan engma aron om ta bok si lova ka ban chu kham to bok nen ka trum thla tar ngut maya engma chu ka ton chhun zom ta lem lovani hemzana hian Thiltawn chu ka nei ta lem lova kapa te ho po akar le lama chuan anroin pulut ve to boka ka Thiltawn chungchang chu kapa bula chun ka lo soya ani chuan engemaw mai ramin fiam vel an ni don chu mian tin angai hlei nem I chaw lo phei chuan khatiang khan an thom ve anga an re vele mai thina lom atia kapa sei chu atikani nge yang engtin ka tilo boka anua hi chuan thil hria chui hi kanei talem lo wani hemi kum tho hian ramakari lai lo thlo po ka zo lek to tia hian Thiltawn kanei vele tatlat mai rama chuan pa mei kani bok nen kanu pui chu na thok thei chi halani bok si lova kan fa la chu apian rol pui te an thut thei do nuwa po chuan nu te chu a thla thei me lova tin asong noi bigem e mai bok si ya bu tui nang kan han siam sak le ring thina khatiang ba kha chu khati hun lai kha chuan hanin an kol dan wak kha hre hek lo le mun puilam han pan don lain akar te thangai do na chuai chuan in lampanga a hria ten an soyang angin pek mai kha kan ti thei tok chu hani mai ani chutia aram kan riale ta ka chuan Thiltawn hi kanei zui talem lova han launa te po kanei talem lo kapa te ho po hi achang chuan riak ve thin thowa ma se kanau te ho la indang ve lo tha chhor rual anei to wangin lang po hian fe se an ni chuan an lo chu an thlo hne khop maya ke ro chu ka lo chu azau ve pa ngai bok nen ke ma chu veng tu kan sia lo thlo an so te ni a phe hi chuan kanau te tuimo zok hi min thlo pui turin kapa hian aron tir chho thina kana po asot ve khop mai aram pui chang thatak mai the kumani boka ka bu te chu kumdang zong ainan thanin ka sia kalom ril ru ve khop maya chuna na kan thok chaw bok nen zana chuan kapa te ho chu riak lovin an hole ta duak maya chutia an ho nuwa chuan ke chu zanre ka bar khama kamuta maya kamut nu rewak lova hian mu chuak miron zem chi ya kalo muhin borbot ni turani chutia kamutu borbot lai chuan kapa og dik tak mai chuan an thlam lampang atang chuan mi chu aron aw talang lang mai le ke po chu ka har chun zom ta nga la kapa o chuan min la aw rek maya voili voi nga ve lai ka hria su lo chuan min aw to ni kala chang du chuang lova tlai lampanga khan kapa te chu an ho to ni nge in ka hre boxi tham kai tena chun ka chhuwa ka kapa te thlan lampang chu kan hoi pheya ma se an thlam la chu khar that vek ti hria tak mai hian zan thleng noya chuan amu chian thei ngei mai kapa o kha ka hringei sia nge nia tuimani hian ramriak ve tho hian miron fiam ni jok don le thla chu kan ena zan chu ala reilu tuklo ti ka hria mi tuimoi miron fiam mai ni tura ka ngai ni zunram te ka thiar thaleya muturin ka thlam chunga chuan kalu chhun zom vele mai boka ma se kamu hil don suar tia chuan kalolu lampang atang bok chuan kapa o nge mai chuan miron aw le ta hetia ama de ka Thiltawn to nuwa
kapa odik tak mai kan hrele chu ka ngai reng a that alowa kapa chunga chuan engemaw to sual te halo to kanga thil thalo tak hi a thleng don ani anga tirin na kan neya mut thil po tum buai to lovin thlam tap chak bula mei cher man mai thei tur ka siam sa chu thok lavam chun chuna chuan ka chem ka ya kholam pang pan chuan ka ho tanal nal mai ani heta ka han ho hian kanina polut masalovin ka pa te na chuan ka luta anlo lamenga zan chu arei lam lek lek to niya an meng rei ka ti khop mai in chung ka zuklut chu ka pa chu anlo bial deuh lai maya ka pa chu tlai lama an fe an ho khan engrul nge ni an hria silovin ake a chune lo chukani ome anu na ta na hlom em chuni lo ma se na lo ti khop maya tin achang chuan biak thelo zau zau te pon lo neya armongin an lo hip tira an lo boi poina sak khop mai khatia kapa o kan hria te po kha hetianga achung har satna lo thena wang hian ka hria lo ni ngei turani thil thlen dan hi amak ve thin ngot mai